Venia fuanguram CDF fuanguram le CNDF te inkara thi na po khengse poi inti lo na boruak aron thlenga apoi le a chin inti to hi chon poi anti vekin keringa ke chon an mani indong nge po hian poi anti kering heta hianin ke chon ang poi ka ti bara chu order petu fire order petu hian engru ruput pu in nge atiang o ti hi ka ngai to ani achan chu angai to lo ni akarin chu to lai hi enga tang nge kan bultan kan veng kan khwa kan nam chan him nan le ti nan chu ami to lai hi kan lo ti bar maram pum zelen na tan hian asin kan lo khel atira khan ti hi atir kha poi mo bara thil re chu atira kan tum kha kan ange kan vong nunga kha atobram thlen turin theito pin ma kan le chun zom zel kha ania chuang chun vo innia chun kha atira to lai yir ru nen khanin engtin ma in kung kai na pakhat ma nei to lo ani tuna in unau kan ti a chin chuanin entinan somnga le pathum lai kan oma tongan anglawa kan culture po engamo chen chu in an lo na tam taka oma zia po in ang lo tam taka oma ma se namdang ten eng nam ngei ni min ti chuan chin kan ti ni chu min mu dan ani ke nin enang chu falami ne nang chu halkhai ne nang chu tidimi ne kan in ti na in midang ina min mu dan chu chin kan ni tok mai chuan anni midang min mu dan kha apoi mo em ni kha kan thriat lo wang nge ni ka hrelowa midang min mu dan unau kan ni chuan keima ni nge pon unau kan ni kan in hria kan tong te po ai in ang tam takanoma kan culture te po engkim mo chuda chuanin chin hi le chuak tuna voi ni in kap te po kha unau piang tlang tak an ni chul khat chuak chin hil hi chul lo ni ta se chin hil chuak an nia tuna enge in unau na ti akhan engen ba hria thiam man deuh khanin interview na pakhat ka lo ngai thla ka ngai thla teuh man lowa thil dang po lo hrel chun soitur ka nei mai theya ange u le naw po nima se atur chuan kanin ka polom kol anin ka polom anti adik na tam taka om ke chuan kol te chu majority anti maram chunga majority ania majority an population po khe anila ange le an lo pal tlang to tam tak ke ni nen kanin ang lo ni chuwang chu anni te chu an unau te po atu chuan anin do mai lom inti ang min fui thei tu min ange min nor tu shroi tu kan nei te kha asa tha ka ti ke chuan ange tong in sum paulo shroi tu pakhatina shroi tu pakhat tong hi thui takakala rei tak anungani ti hi an man lo nge an hrep halo nge an hrep harenga an ngai poi mo lo nge chu ka hrelowa hroi tu a khoi lam po ni se abik takin vo innia indo te kha ti ang adang chu va sai va loila vo inni bo ro kha chin ange kan thop lo em awanga soi kan ni awangin adik tak chuan hroi tu te ve tong kam in thla da kha ani chu thla da ani chu heti zong hen ti soi tur om lo anin thla da vek ange an thu ina awa ngong tur aron side effect le tur ang chi tam tak te hi ange poisa lo deuh ang henin
hi anti fo me apoi hi kati tak zata kai ni vathunun thei an nilawa kai ni vathunun tur po an nilawa ma se mi sang tam tak mi sing tam tak ange ai o ading an ni to chon an decision an song phet chet khan mitam tak chunga mitam tak nun na chunga hi kongro asuani ti hi ange tun ai hian shefia se kadu khopa ma se ange huat lama min lak sak lo se chu chu kadu sak na nia chuan ange CNDF po ni se abik takin mo CNDF po ni se hol ngoram po ni se ange eng team po ni se ange an ma nin spokesperson an nei vek chuan an ma ni official la thu puan chuana an nei vek khatiang angkal rang chau khan thu hi soi thin se mimal taka ange interview adu du an soi hian an ril rupuak chuak adike thil tam tak an soi chu do tan soi mi alo ange thu dikani an soi tho an experience atangin ani an soi mo an feeling atang an soi adik vek ma se adik vek na zong kha mi puitan chotha ani lo chuan soi lo mai tu kati kai chuan chu chu ange thil tha angai kan nam tan chuan asan chu mi pui te chu thumun rang an ni lo chuan an level po sang an ni mi then khat an thu riat te an thil mu te zau tak le tha taka rel ange filter thiam an online a then chu buluk dewa an thu riat te ma chon mai ange ching an oma chuan atam mo mi pui an ni chuan level kha sang an om dona chuwang chuan an ngai dan na zong te ange soi chiam social media interview te po ni se mi mal taka pek ang chi te fundraising kan nei du lu tu awanga ange kan nei na a tu na awanga khatia soi tak chiam tiang chi te kha ange tha lo ani ange tu ma hian tha kan ti ka ring lo ange tinan kan sum mu na tura mi kan rel kher angai don ani chuan ke chuan mu lo kha poi ti lo ngam tu ma midang te ka soi chia ta ke ma in build up angai ani chuan quality ka nei lo ti na ne chu ange tuna to lai ta ma tam takhen chu an jing te me ani kan thravekin ka ring ma se mi than kha chu ni an dik lo tak zet an ming va chal po angai lo atul kher lo mi tam takin an thria ma ha tuna boruak khera chon ente nan tuna mizoram te hian engwangin nge ral tlan a record a chon sing thum chong ma sing thum ai hen an tam don ani chung zong an he mizoram a min lo mi khwal theina hi in u naw na ti thin lung ne nani hetiang khoparal tam tlan kan tamawangin har sat na tam tak min mi khwal tu te hian min du amodu lo ma then kan ngai to awangin min lo pom angai sia chuda chuan kan u naw te ti thin lung pu in ange har sat na tam tak an ma chhon ani an du than na ni mia lo u naw na ti chau mangin tuna zokhothara te po tui ahar sa karen te po achangin kan ange power tlem pha mo atam mai sukula ni se naw pa akha in an khat detailing ka soi thiam no ange acheng chon kan hriani khang zong an lo ma chon ve na thil tam tak profit an nei ve lom ti soi te chu mo ke chu kang ngei zong tak ani kan ral tlan ho wangin hetiang khatiang ania ti anga ange an ma ni lam jok ke ma ni ral tlan awanga lok na nei anga va soi ching ho te hi ke chu aril ru se la ka ngai ve lo kha le chen kha mizoram hian ke ni ral ron tlan len an nung theya ke ni po kan lo nung theya ke ngei phe chu mizoram han kum som tha
Mizoram leilung hi ramya loin kanung thei ani som ni deuh thon yang chu tiang ang ani lain tu na kan mang anga kan ron tlan ta a sahim na zongin thei to pin bu fai anti atira te pa kum khat tha chuang te phei kha chu chiat ni that ni engkim maya khanin min lo song ball PDF damlo anon thanga abik takin damlo le PDF helama enkol ngai te lo boy pui thin kan ni awang YMA te min pui ro kan tia zon ngai te lo ni chun zan te min tlei war pui mai chu tiang khop chuan min tho pui na san kha u naw kan ni na wang ania tu na te chuan le lam rala a khoi hinge in u naw kan ti na mual tur hi kan in chu chen de chu ngai ne kan then om te chu kan tong ang ani lo chuan kan ring lo ngal tok tu na ke ngei po ange social media tanga thei to pa in lung rual thei na tura ange ka thiam to ka mo ka thiam ve to ka ro pui viau lo ma se out in kania ma se tu na chun ange CNDF ka soi sel le ka ti ange keima lo hriat atanga puan zar ka lo nei le min ho nga la mel ma min en nga la sumi pi la si ange hol ngo lam po ani thau ange midang po min da te marate le zolen te CDM sin te kan hlat deuh awangin vasoi tel talawila tun kan in mingle tamber mo kan in thi tui tamber chu he ka kan u naw te pani ani awang an ni chau hi ange tu na chun focus in han soi thi tai la an tu na an dana chun then om po kan an in ring to lo ni din huna an ding zo ta ni chu apoi lu to hei kan tum ani mi alo he mi aw hlaiana mi military ku ati main he din mun hi an nei mi alo ma se tu na zo min ne na kan han chang chho te deuh ti a kan in ngei lo nga zok ta maya chuwang hei hi kan tum ra mani lo ti kan nge hei ka tum ani lo ani ti in riat na nei thei turin thei to pin ma ni le ma ni po in thunu ni la in zirila an overcome thei nge yang ti hi ka ring tlatani ma se tu na chon social media po ni se tong kam mit ka supporter ta po in ni se che thei ang ber moi lo thei ang ber in ange kan in chir the a ange tu va in nia te po CNA kha atel om kai chuan ka hrelawa tinan thu in alo tel te po aniang mo CC laman nia eng ma anni nge an silai mu pakhat po kha CNA khan kati zok na an silai mu pakhat po kha kap chokem kan kai chuan ka rin che alo chuti chung chuan hi CNA du lo zok ho khan heng zong hi CNA wang ani an ron chiama chuan le lam la in atel lo pui zolen an telalom anti zolen commander ka zuzot u le naute ange achin kara ingdui pitana angania ke ni lo telvena tulna om reng lo poina kan tipun lun mei lom mintia chu thu dik lo ange mi ten min support se ti kan du lu tu na thu dik lo te kan the dar na selu tu ka ange heng te sim athavya lo mo ka the mi dang ta na mal somna ani lo pia lama kan tan ngei po mal somna ala ni lo zui chu tiang thil manga ange ma ni inti len le inti ro pui tum chu minne berzia ania chu zia chu ange ne kan tum lu tu na le
dik zok ni kan tum lu tuk na kan thua ka kan ngai to na aron lang man ta thin lo ani ber hian ka hriam hruai tu fing tak tak an om ma se chu hruai tu fing tak tak chuan engwangin nge e ngein chan yi lam o na tu ma hian ma an lak thei lo in rin na ange pakhat le pakhat tu na CB po ni se CC po ni se in rin lo dan em hi ani in ani lo hrim tu na te po ngai lo lama ngai lo se team ni anin be ya supporter an nei ve supporter ti chu entin hual ngo chawin an hual ngo ram a om te chaw hian hual ngo ram CDF an support lo ai zawin an support chu tiang chi chuan CNDF po CNDF chaw falam khwa a om le a khwa le tui te chawin an support lo tam tak an manin alliance an nei ve chu ange kan soilan kher na chan chu tuna ange min du lo tuna keima min support lo tu min thlop lo tu kha ange va huwa ta enemy mo yan tuwa pasiam kher kha angai mia lo ani ange mei sui kan ni kher lo pon yan tu ni kha angai mia lo ma se tu na chun yan tu apo kan huat bera an thi na thleng an chimi vek na thleng poiti mia lo na thinlung nen kan han in noi mai hi chu a poi tak zata aza thlaka ange aza thlak ti le a poi ani ti hian hi du tok loila enge ka in siam that theyang he thil hi hruai tu ini phot chuan atuwa po mo hruai tu pakhat nia in ngai ani chun he thil hi solve thei nge tur ni chumi ani lo chuan hruai tu ni tling lo ti na ni mai achan chu kan ngai dan ni lo kan du dan ni lo ma se kan sira cheng te kan u le naw te na an du miao chuan kan pom ange keima ani han in adjust ton anga yani ma ha chu mi thil thleng tur po chuan pakhat chawina lo tor char kha thei bik lawa le lampon ange nen chai yi ni nai yi kan tia chuanin kan du na kha min lo pom ve se ti ringot ani lo an du na po kha kan du na nen a hnai bera a work out turin ange aron ron hlotling tura in soirem na in siam rem na kha kan nei ngam turania chu hruai tu chuan ati thei nge turani chu mi an ti thei lo chuan ke chuan hruai tu an tlinga ka ngai lo in huat na te tuna hual ngoram CDF le CNDF in huat na akhak dan em te apoi lu tok tuna an ma ne ange a in huwa te hi nuna hian khak na atam lu tok chu tiang khak na le in huat na in ram hi thatakin an kai hroi theyangem an mi pui te hi thatakin an kai hroi theyangem engwangin nge hetiang a huat na hi lo thleng zir chet se hroi tu chuan zir chet se engtin nge he thil hi siam rem dan a omang nothing impossible antia thil ni theilo thleng theilo pakhat ma omlo entinan tu na lula nam kan ni kan tia kum eng zatel lu lamia lawin kan ange hun kan manga changkan na nen tu na chuan lula nam kan ni angkha kum zatela an le kan tum ang vel hi ani mi te chuan kan then om po nam tam tak en ila an ti tur an nam le an ram tan hian na takin an focus chu ta chuan an kalmea tu pon sei se dik an ma ni a hruai tu ho te na
dik an ti to kha nge takin an ka char mai ania chutiang ang chuan engwangin nge chin unaw te an kal ve thei lo kan tum per sumin aw na ya noi chi mi ania tuna enge ange tiawa po ni se helai chea mi aw le si pai pakhat ma to lo na enge in do ngai amakat kil tuk kha enge angai na san ka khrami alo kan tum kha me aw la ya si pai te do tur kan nia chumi tura indin kan nia chumi tura mi pui te pon sum min pe kan ni tun hen sum donation pe tu te po yan in ngai tu non le se hemi tan hian mi donation hi in pe it u le now in ange sum pe tu donation pe tu te zong zong han thu nei na in nei vek ani ti kha in thewila kan du lo chuan kan pe to lawang chu thi le thau pore in zon sum kha u le now te in tha na mei le in huat na ti pun lun tu ina athu thluk na siam na noi ta na mana pe ange ma ni u le now te thi nan mei ami in pe ani ka ring mi alo chu wang chuanin ange ami pui te nge po hian kong shroi tu ten ange min ti lo tlin lo mo kan dei sei le kan du min ti sak lo an hlo lu tuk na hian kong dik lo an zo pa thei chu ta chuan mi pui te hian hei hi chu kan tu mani lo ania ti in kan shroi tu te po hi kong dika kai shroi ang u chu kan vai na ni ke chu kal ro a cham renga hei hi apoi mo po katia ingai tu anon le u kan to lai kan ti te khan meng ku na ya khan ye tha gaung tue gaung rel lu vek kan ni ati kha kan va yen thu kan nei ni sang khat kan tho pon kan tho ve ni noi som kan tho pon kan tho ve ni chu wang chuan kan shroi tu te hian ti mayang thu thluk na siam tu te hian keima ni kan lung oi lo an hlo lu tuk na kong swal an dai pal thei an tum ram ni lo an pen lut pal thei an pen lut mek ni hian ka hria a chuta chuan kong hei hi chu ani lo ania heti zong zok kha ania kum nga kal ta a kan tum kha chu heti zong zok hi ania ti in kan le shroi lu a kong dik kan tum na ram a khan shroi lu tum le ang u tuna hian an ni po pressure tam tak nen ma an la a shroi tu te pon shroi tu din hun enge an ti tur an hlen chwa tur mi pui te tan ti ngai to anon le in mi pui te pon eng tin nge kan shroi tu te hi kan support ang real rule ma po ni se mentally physically spiritually eng tin nge kan support ang ti ingai to anon le ang u ti hi kadu tak zetani hetiang thil hi thleng non le to lo se chuan social media comment na tok tak te tu amata a comment tu tan po khan mo an nu na lung oi lo na shrik thak nan mai trong kam che pui ne na ma ni support tar lam ni lo trong khum te kha am kan nem zia kan lung len zia le kan nu na kan lung oi lo zia ti lan na mai ni chu wang chun kan trong kam social media te henin film khurila a tha khopang mishing te chu tu na te po tan lam nei vek kan ni ke ngei po tuilai rapin din lo tur mo tuilai rapin om su te min tia tuilai ra hi ka tan chun ka ti tur om chuna ni achan chu le lam ka lu ka nge le lam po ka u nau te ne le lam po ka u nau te ve tho tu ma hi thi se ti ka du re lo in ti thiam lo na in nge boina a thlen to chuan dik lo an om nge achang chuan an dik ve ang in hriat thiam na nge na le mu a lue wang te po ani thin chu wang chuan tu na hian chu tiang in thu thuk na siam vut lo ma se
in kap to lo ram turin mi pui te hian kan ange roi tu te hi I fui zo kang o ti chuan keima ni ngei po hian ral tlan te hi ining ang o kan fa te zirna mu mal an nei thei lo te ei bar zon na mu mal kan nei thei lo te eng ti khura ange min no chuang ti te kan dam lo ni khwa bar marama khoya ange mu le mal taka na na khir khan tak tak mit en kolna a om le nem atam jok ta hana ma se ta hana ho thei lo le ta han mi ni le ta han le ka le mi mo mi le sa ni lo tam takan chuan kan nun tam tak in chut le ti la he in do na hi a top thei lam a zo thei na lam ngai tu zo kila a zia thei na lam I ngai tu hawang zo helaya me aw la ya sipai te beitura indin sipai khan me aw la ya om to mi lo na ya nge ral zo aron sei aron pho sawa atum na kha adang pe ta chuwang chuan kha kan tumani lo ani ti hi in fui nan le o keima ni thep po hi in fui nan le ang o ti chuan tu po ti sual thei an nia kan roi tu te po an ti sual theia mi pui te po kan ti sual thei chuwang chuanin kan har sat na thep mol hi sherengin he har sat na hi ti top thei tu chu keima ni vek kan ni kan tran ho chuan kan ti top theia keima ni nge hian re thei tun aya re thei nung dam kho chuak le thei to lo nam po kan in siam thei ni ti hi atharin I hrenon le thewang u ti tlinglo takin request ni pa form in karon soive ani ka soite awanga ka thu soite awanga mi ru ti na tamo mi poi kalo khoi pa te omani chuan min ngai dam ula vo innia atop khanan vo innia ka hriat dan ania thudi ka ni le ni lo ka hrem mi alo I achan chu amuna ka omlowa ke chu zo kho thara ka oma a thlen na chu ange chin hil mi hla lo nan amuna ka ni lo wangin fia takin engma soi thei ka ni lowa ma se ka hriat ve chun chu CNDF sipai te khan mun thuma wal ngoram post an nei na mun thuma an ron an ron drone in an ron beya chuta chuan ange wal ngoram sipai te man le ral thom lak te po nei ni in an soya ti chuan satom po ange mi pui sipai lam nge ani wal ngoram sipai nge ani civil mi nge ani ka helawa mi pakhat a in hliam ti thu palo hria ange mun thuma an voile khata mo an lu chil ni ka hriat ania chu an ma ni ka nge tanga ka hriat po ni lo hei thu leng wa ka tanga ka hriat me nia chuang chun a kon farm lo ka hrem nia lo ka thu hriat te ka man share ve mai ani eng po ni se in kap to lo sham lo tu ma in hlok don chong lo tu man kan hlok pui lo ti atharin hriat non le sham I tu mang o tu thi na hian nge itan lom na lo thlen ve thin midang thi na lom na thlen thei lom na thlen thin mi ini chuan inun kha alo kal sol le to ani ti atharin lo hrenon le don nia kalom